PAKHRANGHRANGT Kabangai emana kadite ka Toy lo par yang pulis te kamaa Pur kwang kinlai jing riai akyang Parang kalom de ang moi Char thapui en changin don lungruka Min han ngai ve ang bo ai non parin Zaleng dang thang sulang atum chuan Min ngai ve hian pe zong ka ring lo